ole ama sain thlir tu te chibai ka buk le vek chewa tuituma chuan he kan hret again tur laia virus lo om tak mai ami tam takira an thi pui aron thleng le chum ania hei hi covid-19 ai po khan a lo om zo ka ti lo thei lawani monkeypox ania he kan muang hian zong alo lang kul maya chuna bulami hi alan chhuadan sang zinga pakhat ani mi hring vun a ti dang lam vek maya tian bol lian tak tak te a thena chuan hei an vun zong kha ti thak vek a ti sen vek ani chuan khoi atanga ron ir chuak nge ani ti te eng tin nge he monkeypox virus a hlo om tak mai hi anin kai chon thei dan ti te karan soi chiang don ani a hei tu laia phei chon ani ya taka chuan khovel pumpuya he virus si adar chho mek zel ani a ke ni india ram chunga hian a tuna tak chuan kai an lo om lo ani ti kha kan mi thiam te na an thu thar ber kha ni a amara chu kan ram then om a te po khan an kai chum mek ari chu chu a zielo hle maya ti hat en po hian arap om hle mai ne chuan khoi atanga ron om chuang e ani ti te monkeypox lawin tran na te alo lar chhuadan akan soi zui photang tuna kan hmu dana hi chuan denmark a kumsang kha chakwa somnga pariat khanin he monkeypox virus si hmu chua alo di to a chuan mi hringa kai masa ber kha chu kumsang kha chakwa som sariani in Congo Democratic Republic a khanin ania hei thakwa upa mi panau pangkhanin a kai ani chu chu mi hring zinga chon he virus kai masa bera an hmu chhual en ngai khania chu chu tun huna hian a dar chum mek ania a pui viawani a chan chu he monkeypox virus si engwai nge a dar chak em kan ti chuan in kai chhona olsawa a in fo te mo in kis te khatiang atang ringot po khat a kai thei vekani hentinan a kai te mo an taksa emo iwak khoi atang pe kha chuanin rang takini taksa betanga tengkhan vul hlo om tak tak te kha iron nei chho thuang hal dor ani chu wangin arap om hle maya chuan he virus si WHO kan ti World Health Organization how tu te chuanin aron puang chuak ania a dar le mek ani khovel pumpui a fang chuak mek zel ania film khur theng bera om turin a khovel ram sang mi pui te kan hriat te tak zet ania he virus si a dar chak awang le mi hring a in contact khami va in sik te enge a kai sa te e va khoi ang chi te le chil kan tiang chi hetiang kan chil cha atang te chon taksa atanga tui nang chuak kan tiang chi te po khanin a in kai thei vek ania hemi a kai te na an thil khoi te mo entinan he tuna kan hmu te po nia heng ho monkeypox virus kai te na an thil va khoi kha va khoi non le ta ila chu a hla om em ani chu wangin monkeypox hi ke ni bezoram chunga hian rei lo te a aron lu hi mi then khatin an ringa tuna pakistan ate po an kai chhole chur to ani chu tiang khop chon kan ram then oma po ani nuk to chuan a rei lo te a mizoram chunga po aron lut le ngei don ani hi covid-19 a po khan tiang khan a india ram te chu aron luin kan la lungai lem lawa maro chu kan rin phak ba kin aron dar chaka chu wang chuan monkeypox po hi lawin rin lo ka ngai ni tia kha mi zomi pui tam takina an soi nghala ni a in ra ring hal le boka ni a eng po ni se he monkeypox virus hi enge a hlo om dan hi alan chhuwa dan te khatiang thleng khanin a karon soi chiang zelanga hei luna kan ti thang pona ni a luna kan ti baka ti hrol na ut a kham ut kan ti ang chi thleng te khatiang khan chi sang le lang chhuwa ka ni covid-19 ai khan he monkeypox virus hi achak zok anti hial ania chu wangin a thei chen a chu kan film khur ngal kha ke mani tan apoi mo hle dor ani ti kan riat kha apoi mo a he ta mi chil per kan tiang chi atinan monkeypox virus lo kai te an tong per te khatiang thleng khanin a hlo om em maya chuan he virus hi a hlo om le zon na chu mi hringin a mi hring pui te veka osam takina kaya chu mai baka ramsa kan tiang chi thleng khan a in kai dar thei vekani ran vul kan tiang chi te zote ui kan tia khan mi hringin a kai theia chuan khatiang ramsa te ran vul atang khan mi hringin an kai chhole ve lai tak hi a hlo om zualna ania chu le chin kan tiang khan tui nang taksa atanga tui nang kan tiang chi khatiang chuak ang chi te kha a hlo om em maya nantinai nap kan tiang chi te ponia khu kha kan tiang chi thleng khanin a hlom view ani chuan info te
chuan 6 man atang te pon a inkai chhawn thei vek ania tuna hian rin phak bakin khovel puma a dar chak mek ani chuan hei kan hmuang hian vun bol kan tiang chi te chuan a thena chuan enge ti hrawlna kan ti te khosik re theilo kan ti chi te pawh ania luna kan ti te pawh ani vek maya hnung zangna kan ti te chuan taksa chau ngoi ngoi kan tiang chi te kha ani vek ani chuan helai kan hmu hi swollen and lymph node ani a hei hi a hlawm hle maya hantiran hmawngah te khatinga khan bacteria le virus ina aron siam chua hi tuna kan hmuang chi bok ru deuh tul ang chi hi aron om tir thin ani hei hi a in kolna le a treatment ran pa tak pokha om chong lawa amaro chu van duai deuh le virus le bacteria kha ana sat deuh chuan kan sarte a siam thei ani chu chu a hlau om em em ani chu wangin he monkeypox virus tho dan hi a chi hrang hrang a oma amaro chu tun laia aron thona lian bera chuan vun bol thak kan tiang chi hei tura kan hmu lai ang hi ani tlang pui ani a hi arap om le mi tam takin an tri khai chhan ani bawk ani chuan nun na chan theina ani boka en kol that lo le anga in thla da chuanin anun na chan theina chance ka sang view bawk ani chuan monkeypox virus hi a chi hnia thlen ani a clade 2 le clade 1 ani a chuan helai kan hmuang hian 99.9% he hrikai kha chu clade 2 an ni chuan an dam chuak tlang pui ani chuan mpox hi clade 1 hi chuanin mi hring nun na hi a zuah mo view ani a he clade 1 zawk kai ang chi phei kha chu khosik an nei tel ani phei chuan enge mi hring nun na hial te kha ala thei ani a chu chu za zela som ang te kha a thi zel anga chhu te po ani ve hial ani eng pawh ni se monkeypox kan tiang chi he kan hmuangin Pakistan kan ram then om loka po a hmu chhua an ni a confirm ani to ani hei hi kan ram India cha ram chhung nge ya hian intigange aron lu don ti hi a hriat thei ani lawa kar lia pawh ni mai thei kha a chiangot lawa ne a chan chu he monkeypox virus hi enge virus chuak thar lu tu kan ni lawa tun ma lo chuak to mi pui tam takin an lo thi pui hrep to ni chuan hei hemi Sweden a hian khualzin an oma khami ramdang atanga Sweden a vazin zok khanin aron kai ho ania tiang chun Pakistan ate po aron kai chho tran me ka ni a hei arap om viau ani hei nula kan ti atinan hei thalai in uluk tak tan phei chuanin he virus hi kai achak om lo viau ti alang reng maya hei tuna kan hmuang hian aron lan chhuat dana regot po hian tam tak chuanin an tri khai viau maya aning kal khung hal regot mai ani chu tiang khop chuan mun then khata chuan anom ngal ani a keni mizoram chunga po hian aron kai lawang ti hi soi the ni mi lowa amaro chu WHO kan ti World Health Organization how tu te hi mi tam tak chuan a ka ring to lawani ni hi chu covid a han an soi sual na sa e mai a ti tok te pon om ve nu kan ia eng pon ni se atak ngaya heti anga aron thena ram sang sanga anan kai dar ta ka chuanin keni India ram chunga po hian eng tigange aron luang nak tu ka po ani thei ani ti hi kan hria ta kanin ven ngal hi apoi mo viewani